Vansanga zakwa sumriat pariat April ni sumni pariata Aloha Airlines thlawhna thlawk lai chung aron hâwk dai mai chanchin hi ngaihnawm do nila hemini hian nidang ang bokin Hawaii ram chu ni asa in athiang moi le maya Hilo International Airport a chuan Aloha Airlines thlawhna Boeing 737-297 Queen Lilio Kalani tia aming lem an phuat chu apia loka Honolulu International Airport panturin ading ran maya Aloha Airlines hi Vansanga zakwa sumli parukadin ni in Hawaii thlir kar sang te in kara zinveivak te phur tura din ani a hemini po hian flight 243 hi Hawaii County khopui Hilo atanga Honolulu County khopui Honolulu pantur ani a passenger tam takte chu he thlawhna hmanga zinveivak reng an ni wangin thlawhna hnathawktu te nen po anin nel to hle nge ani heminia passenger somret pakwa te en call to zinga an ho tu ber chu senior to tak mai Purser Karabel Lansingi CBE tian ko chu ni in high school achu alim lota he na hi thok tran ngalin tuna chuan kumsom thum pasari zet alo thawkta hialani CBE hi passenger tele Aloha Airlines na thawk tu zinga po hriata hlo hle maya an airlines in fakna video an siama po alang phange nge ani numel thatak le mi hip nanga tak ani baka mi biang biak thiam tak ani tel boka CBE thopui te chu Jane Chato Tomita ile Michelle Honda ite an ni a thlawhna khal tulam flight deka om te chu Captain Robert Skorsteiner le First Officer Madeline Mimi Tompkins te baka US Federal Aviation Administration FAA lamatang ronkal Air Traffic Controller a om boka passenger te chu rondu zelin Hilo atanga Honolulu in car thawchung toite thlawk tur chuan anin remvel mek boka nu pakhat chuan thlawhna aron lu pa chuan kongkabul hnai thlawhna panga chuan thil khi ni om tak hi a hmu a ma se midangte atichi ayang ti hlawin angoi maya athutna athuzui ve ta mai ani chanudar khatle minute somni panga chuan flight 243 chu Hilo atang chuan athlawk chuakta a reilo te chungin nget taka athlo theina tur ko pasang fit sing ni sangli chu athlo khleng thuaya flight attendant te po chuan an hnathawk ngal molin cabina chuan an ti turte an ti ngala flight attendant pakhat Michelle Honda I chuan a duty te ati zo fel nu chuan lunch e atum ve ta a cabin crew te omna bik chu apanta ani athutna bul dar thlang tang chuan CB in passenger te thil in nano a khom mek chu awa mutheya chutia atho pui a chet mol laia alo thu mai bik chu a in thiam lo ang reng hle a polythene ala chuak sok soka na atho chun zom vele tangala ti chuan le an thlo chu atanga minute somni pathumna chontudar khatle minute somli pariata chuan an thlona chuan thilpuak ridur mai a omta a Honda dar velam chu aron deng dot maya chuata atlungala atre chul boka anu loka chuan are tadai thunga chu thilpuak chuan an thlona chung enge mozat cockpit lamatanga thlona chan vevel thleng chu ti chia in a in hawk dai maya thlona chung nei lawa an thlawkta ani fitsom pariat le achan ve zeta thui a hawk ani First Officer Tompkins chuan heti lai hian thlona chu akhala thok le khata thliron vuk mai le cabin chunglam thuana leng sup mai te chu awa mutheya thlona chu ding le veizongin na takin abuk soka chuta chuan captain Skorsteiner chuan thlona chu athunun na po a hlo ta hial maya a han hoile ta first class cabin chunglam chu vandum pol kuk mai ani ti awa hmu a andin mun chu a thalo hle ani Honda lam ka han hoile to ila chutia chuata atluk lai chuan an training an lo zir to chu thra chuakin thlona chung boruak chu a phui to lo ti a hretheya chu mai ba ka chuan mei khu te paper te fiberglass te tile ke them te thlok noi mai chu awa mu thei boka lau thong em chung chuan passenger seat noya thir chu nget tak maya vuanin dam kho chu ram tumin tran a kho a Vansanga om an ni wangin oxygen a tlem hle ani ti a hria a
oxygen mask chu aban phak maya om box si lo wang chuan thawk po ala nangam lo ani thawk alak na sat lutuk chuan ni khoshelovin a om thuai don ti a in resi a an thlawhna chu ala thlawk mek ti le hnathawk tur nei ani ti a in rhachuak ta thut maya sitin kara chuan wak phein passenger te chu life vest havek turin a hril mol mola life vest la chuak tur chuan a then a pui pa zel boka passenger zong te mela chuan hlau thon na mel a mu thei vek mai ani ati thei ang chu ti zel atum tlata thli chu anate ma wang chuan adu angin a che zung thei lo thunga passenger te chuan an lo kwa choi zela achung hawk na lai taka thlen phei chuan thli chu alo na zual hle maya heti mek lai hian a tho pui jane sato tomita i kha thil thlokin ni khoshelova asiam wangin thi hnuang chung chuan sit le sitin kara konga chuan alo mu a thil ke dar velin adel boka amut na lai la chu thlawhna chungin hawk na sat na lai tak mai ala ni zuya hondai chuan a thi emo ati mana ma se nu son atum ta thowa theitop chu ma se jane om na chu a thleng zo tlat lo abul vela passenger om te chu avin jane chu lo chel bet tlat turin a hril hloma chu ti lo chuan thli in a len chuak dai mai don ani cabin chung po chu a chen he viau mai oxygen mask te po chu ron wai thatho ma se oxygen an pe chuak thei chuang lowa thlawhna ceiling panel pahnih po ron wai thla in passenger te lu alo voboka hondai chuan chung ron ta thla te chu theito patangin thlawhna hnunglam sit ola chuan an huk phei thei hlawani thlawhna chuan sok atona sat em awang chuan a chuat te chu aron kul chhota hiala cockpit po a mu thei to lo passenger pakhat phei chuan cockpit chu a thlon dai to emoti in a zot hiala heti thleng hi chuan hondai chuan emergency lo thlen truma thil ti turin dot chu ala check renga pilot te po angai ven man lo ma se tuna chuan thlawhna thil puak a om hnu lok khan pilot te chu an per chuak ngal ta dai mai niarin na chuan aron ti buai tran ta a malama chuan wak phein pilot te chu phone mang chuan biak a han tuma ma se thil puaka khan phone line te chu alo chetel dai mai si passenger omna lama phei le in passenger zinga pakhat chu thlawhna a khal them ti a han zot chot maya azo na chan po a in thathiam bik chi lo pilot te a biak thei lo wang chuan passenger ho ngai chu a thalo zual hle mai ti chuan le rala chuan mawi clear car chu alo lang ut maya mawi clear car hi tlang sang le hriam tak mai nei ani wangin chu ta chuan an va in tau ngei don ni in honda i chuan angaya ma se thlawhna chu dinglama a in herta kha chuan mawi a chuan a trumin an trum don nia rin na anei le ta zo kani flight deck lama ve thung chuan captain scones timer le tomkins te chuan chu thlawhna cheto tak mai chu theito pathunun an lo tum ve mek boka film khur tak maya mawi clear car kho pakhat kahalui airport a trum an tum lai chuan bol hlo alu hnem lutuk wangin engine number 1 jok chu a cheta thut mai le ma se an tum lui tangar ngar thowa thlawhna chu a thlok niam zela honda i chu wak chungin ni khoshelova om jeni bula a thleng pheya jeni kong le kong hrena chuan nget takina vuana akut le lam chuan thir ban chu nget takin a chel pa boka thlawhna a thil puaka oma tanga minute somna chanu dar khat le minute somnga pariata chuan runway a chuan an trum theita a an handing fel chia tia chuan hondai chuan kan himta ti in a au ngal chula thlawhna a han trum fela thil an han mu chiang thei chia chu rap thlak an ti ngei mai achung hawk ta zona thu passenger te chu thi in a bol zai zui hloma thil ke themleng vel chuan a su in a thi pheng phung hlom mai ani liamna taka nei wanga la har chuak muman lo jaini po chu an hlang thlave ta a chuti lai chuan a senior ber cbe ero kha chu tu ma in thlawhna atanga a bolai reng an thelo first class a thu nu pai ro chuan a hnuwa cbe thalak an mu le nu chuan kha thila pu lai khan cbe hian an nu pa chu in tura thlit sak mek thu an soi thei ani ni thum chung arwang chu an zonga ma se an mu zo ta lo ani he thlawhna puaka nunna chan om chhun ani ta ani chu
parser ka rebel lan singi he thlawhna hun rei tak thok to numel tha le fel tak chu ama hra chiang tu ten an ui ema heti lai hian Michelle Hyundai chet dan chuan meteril ru a hne ema thlawhna chunga an him theina tura a boipui mai baka tamdoina omta te chu kar khata voi ni tal tlo thinin an hmason dan te a thli thlai thin ani thu nei tu te chuan he thlawhna tlak chan hi an zir chiang zuya he thlawhna hi kumsom pakua upa ni to in darkar sing thum sanga jali somkwa paruk athlok to a voi sing ret sang kwa zaruk somret vel athlok chuakin atrum to ani chu chu hetiang thlawhna him taka man the ani zat let ni lai ani a thlawhna chunga akil zomna vel khi an hmu bawk ani an soidan chuan he thlawhna hi accident mabak reng ani to ti na ani heminia chuang te hi avan duaya an tangta ani